AMA official channel atangin sibai ve kule subscribe button kha min lo theng hil sak lo ula tin like te comment te in laka kan be se ri ti kha min lo riat sak don ya Pasaltha RALDOTAWNA bung som pangana Ziaktu Marina Punte Ziaktu pa Punte RALDOTAWNA le chuan vora chuan zakhu male afarnu chu an khotlenga thla lo chu tha an hriata wangin zakhu mate khuwa sai chualam chu panin anin zui tlang ta dam dama sai chua hi chim lampanga omni in si tlang khuwa tang hian zan ni thazet kal angai ve a konglaka zan ni an ria nu chuan sai chua khodai chu an lut chu ni der to mai chol khomong to lo chuan khochhung a chuan an lut tlang ta ngala khochhung mi te ho chuan zakhu male afarnu ba ka mi khwal tlangbal pani chu an lo mudu hle maya an ni po chu ngoi rekin zakhu mate run lampan chuan an kal ve mop mai zakhu mate unaw he sai chua khwa hian mu sitle endong an lo dun hle maya achan ni ber omalang chu an nu le an pa te hi sapui laka an lu an lo chan to a an unaw te chawa khosa ani wang hiam an ni unaw hi khwa mi re hian an om le om lo po chu ti em in an ngai sak em lem lo zakhu mate in chu an lo nu chuan RALDOTAWNA chuan zakhu mate unaw din mun tur chu muthiamin tranpui an ngai na zona chuan theitop chhuapui ero atum ru ta hle mai zanriate anei zo nu chuan zol buk lam moi tur chuan an pathum chuan an chuak vele ta ngala zol buk an thlen nu chuan loi lu te an di le te a ti chuan phalna oka an muta ka chuan zol buk chunga chuan lutin in mel hriat tirna te an nei nuwa valu pain zanin chu khwal pon tur kan nei don wangin nularun sangkai tur te po reilo ula o ti in acha ta hloma RALDOTAWNA te pathum chu zakhu ma chuan an khonula mel thaber mai zachingi run kai pui tur chuan a chhuwa pui veta zachingi ter ra ka han loi tia chuan chung lampo chu an lo thanem le ti chu RALDOTAWNA chuan a hre thei ngala zakhu ma chuan len lu te han dil te a zachingi chuan lo chhon warin e khai keini run te lun mai in ron kai du te miala lo horo kha rem lai a khan in mong te ka lo hung ve phot mai te a lo ti sok a tual chung mi anin leng te chuan RALDOTAWNA te pani chu an endu hle maya chuti lai chuan an khon bolu pa fa pa rodala chu zachingi bung haya thu ani boka a in ti ta tu deuh ge chingi kha kawai bele minan tran kai sakte ti in a han pe a zachingi po chuan lo lak sakin mailing lian thatok tak chu avai bela chuan a han chuan saka rodala chuan avai bel pakhok tal pa chuan zanin zet chong kan wa han chhangai vele chingi in leng te du tuilo sot hle maya ti pa chuan zakhu ma chu a han mel zoka zakhu ma po chuan alo mu ve wata ma se zol do zoka tan a chu thina wangin shelo ang mai chuan a oma RALDOTAWNA po chuan rodala thu soidana tang chuan angeng a chhun tang ngal mai rodala la a phurtu to lemo ti mai turin a thian te lam chu hoin thian te u zanin zet chu boruak arim setat mai inti velo mo ti in annar a han len vela a thian te po chuan ani hi mole zakhu mate lo lu tang che khana ti pa in annar an len kol ta roi hlom mai zachingi chuan rodala ta thian ho trong do dan chu angi hle maya boruak ti zang khai tum tak chuan khwal walam chu hoin kha khoilam thi chi nge kan kholam thleng ron len lu ta chewa ti in alo be dei thunga RALDOTAWNA chu rodala tongkam chuak le kher khan a in sum theina a lo tir thelani zachingin aron biak ta kha chuan ran taka in thop watin
e khai nula mel tha sai chu khwa a thu kan ron ria aramong holang sekhian arangin kan thian dunin kan ron ar kho thim chu ve top mai ni hi mole hey kong kan ron bo thela in khotlang wal fel tak mai zakhu manen hian kan in tong talawa kan ron dai lu thei sha mani e ma se mi ten an lo la soi wa lo ni hi ataka chuan la sinula yang amoi ini tat maya alo ti var maya rodala chuan raldo to na chu a en wangwanga tlangwal chu kanula singi hi in ko thlengin mo alo thanga a han ti ve pata singi la chuan inula a o rodala hi imak thin e mai keini te chu sawa thlok lai kan ni hi mole tu mai min la per thlak bik lo hi hei kala thlok lop lom ti in bo ruak ti nom tum tak chuan alo nui har hara raldo to na chuan singi chu a mel thatang bokin a fin zia chu a muthiam kher mai rodala chuan ka ve mek chelo mole ka sawa hual ini hi ka do hun huna ka per thathei che o a han ti le ngata singi chuan wai chuti elo chuti maya i per thlak thei mai main niam te a ka thlok du te lo mai ti pain an nui lui ve saka raldo to na chuan rodala run ve nam chim chuan e khai ke point ka ve mek chunia ma se per thlak zong a har du don hle maya aron ti vele tangat mai rodala chu aron sata phat mai khwal wal tan zong per thlak mai chi ni lo o lo per thla in lo ani poin ke rodala hian ka chu sak zel don ni ti in anui zui hakaka a thian te po chu an lo khi hui hlom mai raldo to na chuan ka sava per thlak to hi tu ma hian min la chu sak mai lo chu thil chu a thleng ngai bok lawang aron ti thop ta sat mai rodala chuan tlangwal iwa huai om ve ke khon bolu pa fa pa rodala hi tu ma in min la nial ngam ngai lo sin a soi mek lai chuan khon ma sa chu aron khuang ta al ala raldo to na chuan ngoi san ri jok chu a that alina wang chuan tiru ke ni chu i trin tong umyang kan nula chingi tirun po kan tingnok mai ti pa chuan a tho ta ngala a thian te po chuan ni e ti pa chuan raldo to na chu an zui ve ta ngal boka chingi chuan chuti turem ni alang ma lo male ti pa chuan a tho zui ve ta ngala raldo to na chuan khartung son pa in paite sakap an soyang mai hian kan ron bir tlut tut mayang che ti po a ka hlau hlen lo ve a kan trin photake han ti le ta za chigi po chuan ani o lo leng ziau la o ti in a thla liam ta a zakhu ma chuan a rodala kha kan khobuan chak pol ni in sapo ala thei ve fu maya a chapawin mi hi a noi chhia vek maya a thun hoya da vek hi tum thrin mi noi nong te hi mu sidana thiam em boka ti in a thian te chu alo sil ve mol mola raldo to na chuan kan kholma te hian lo pem dai mai ta seu in tan chuan he kho hi a chep ma ni hi ati da dai thunga zakhu ma chuan khodanga pem alo ril ruk fo to thu te tu khonge a bel ta kang ti te angai tu fo thu te chu alo soi ve luam boka raldo to na te po chingi tina chuan rei omlovin an suak zui ta kha ni ti chuan zol buk lampang chu an panding ngal nal maya raldo to na chuan a thian te bula chuan kha pa kha ka vor sil hle to ani ati tapu pungwai zol buk lama po chuan tlangwal ho po an kim thokat le maya an walu pa chuan khaile kan khwal wal tel tang khan tunge ron chuak don chole a han ti chuan raldo to na chu ron pen chuakin zol buk to la chuan aron ding chuak tang hala tol chung lama tang chuan tlangwal pakhat aro dala thian jinga mi tho ro chunga aron pen chuakin keman kan bon ma saber te ang aron ti talung lung mai thoveng tak mai chuan hoiwal pal chung chuan aron pen chuaka ro chunga le ro dala hi an khon bol upa fa te ve ve ni in bon lama hi chuan an chuan ve ber ten ni raldo to na nen chuan anin tiat dun le maya raldo to na chuan ro dala ta thian zaho khosa zia khan
thin a khei em awang chuan dim doi po atung san lem lo khop mai ro chunga chuan sai chua ilo kai hi in chir hle turin kabin don cheni ti pa chuan RALDOTAWNA puan ven chu aman ngal ta chat maya RALDOTAWNA po chuan eng a soi lo chuan a puan ven chu lo man sak ve halin valupain tran ru han ti chia chuan RALDOTAWNA chuan rang mang khen hian ro chunga chu a choi ta vok mai ma se bindu ri chia silo chuan lei silo van silo chuan rei tak a han choi deuh khera ro chunga la atal vot vot mai chutiang te thuta an khwal walin a phoi ngal mai chu mak atir tuka bidang ho chu an lo e dual maya RALDOTAWNA anga le nu chuan ro chunga chu thinrim tak mai hian ka inrin mai min phoi ve mo ngoi tak ro iring ru tliak rop khopin bo bela son ka vor nge don cheni atita lung mai RALDOTAWNA chuan zoi sap hian i the thule a han ti du chawa valupain tuna tran ro le a han ti le che chu an tang dun boka zol buk chuat po ari pop pop to mai RALDOTAWNA chuan phoi ngal hot mai chu adu to bik lawa han chai ha ve sim sim phot chu adu dan dewani chutia achai ha nuwa vor chau chu atum ta zoka ro chunga po chu atang fat fat khero mai athi sen jam te chu apor de pop pop maya aduang chuan acha thei bik silo RALDOTAWNA po chuan tum nei ranin ain herrem pui sat theta chutale aduang ngeya ain herrem pui nu chuan ro chunga chu avor chuak ta mai renga ro dala te thut khom ta ka mai chuan ro chunga chu watlain athian te chu avanol phei anirangot mai annila anlo tre chul boka RALDOTAWNA chuan atum sani ti soidu me lo chuan kati palutuk kalau ngai tu me lawati in ngai damte ahan dil vel boka ro dala thinrim tuk bit sen rum chung chuan nang son chepa chule khoi nge keman nung chang moi chu kan zirtir tiang se ti pa chuan RALDOTAWNA chu aron panta cher mai RALDOTAWNA chuan chai thinrim chak thotin isafa hol chu kaper thlak sak mai thei cheni o zoi sup chuan ro dala riat tok tur lek chuan hantia ro dala chu apuak ke chiang kher mai valupai tran role ati po ngak zo lo chuan RALDOTAWNA chu abo ngal tarengot mai ma se RALDOTAWNA chu alo tol son zewa ro dala chu malama chuan adu ai thui apetek ta dor mai valupa chuan thiang rim takin in bon tur alo tinghal thot maya ro dala ro chuan ngai poi moi lo le valupa tong po chu selo ni om tak chuan naw cha hai ka tol sone itielo ke ro dala sai chua ke pu hian i ru tliak vek khapin kan sop tiang se thi pa in RALDOTAWNA lama chuan alim pheile ta pot mai in bon po ani meu to lo in sual hi ani rangot to mai RALDOTAWNA chuan ku thola batuk zal chu atum dan alani fan mai chutia ro dala khuang mulek lawa alama aron lim phei pot chu asir lama chuan tol son le zevin ake chu alo kal zawa ro dala chu malama chuan atlu bok khop le ta thlor maya antnar tang chuan ti sen achuak pot pot boka khotwal mi te chuan ro dala che dan anlo mu vek boka RALDOTAWNA la chuan kut thlak nekin alo tol san zel mai si chu chu an shavek boka ro dala chu boy somin du tok to turin an han ngena valupa point ro dal atok to e a han ti vin thot maya ro dala la athin rim don chau imo ti mai tur hi ni anar thi suak po poisa to lo chuan ka po som vek ma chu ka top thiang lovani ati ta khur mai RALDOTAWNA chuan mi te moi tan e khai ka tlome du tok to te ang a han ti ve boka ro dala la RALDOTAWNA atlom thua soi phei chuan azuam tul mai si athian te chelna po chu thing thlain RALDOTAWNA chu apan le ta chata RALDOTAWNA chuan kanin bon don nge kanin sual zok don ti pa chuan ro dala chu amel tarun maya ro dala chuan lo in ring lani mai ti pa chuan
akut tum chu aron vai chok le ta RALDOTAWNA chuan ti let ve ahun ti hria in arodala kut tum chu cheson map lo chuan alo man saka chumi pa chuan alama podorin a om chu akut chuan a han vai pop maya arodala chu chuat lai chuan azang thal throi mai thole tur om to lo nang thotha theilo chuan om zui ta hala tlangwal ho po chuan rodala chu andin hol thap mai walu pa chuan atoke rodala thiam lo ani rodala ka amut na lama khan han son son ula aron thar vele mai turanga yang ahan tia RALDOTAWNA chuan kati palani e ahan tile sampe ka walu pa chuan e tlangwal I thiam lo na eng ma om lo a phu tok a muni kha a zia lo hle mai kan khua in lo kai tu ma ti in a lo chang thunga sai chu khotlang wal te chuan RALDOTAWNA in sual thiam zia le chak zia chu an mo mai lo chiang kher mai boruak a sai sa ta no ya chuan walu pa po chuan rodala lo har le nu chuan thu soin kan mi zo dana zol buk in fiam nahi thin rim lawan le thin turani ngaya rodala lam hoi pa in rodal walu pa thula wa icheta wangle moi lo taka I khosaka wangin lalbeng a thleng nge yang ti in akhak ta zuya chumin hu chuan mut zai te an rel ta hloma rodala le athian te hopo anlung oilo hle maya mut muna chuan phun ser serin ar tal dan chi khachi om hleinem ti in RALDOTAWNA te beile dan tur chu an soiru ta sar sar hlom mai RALDOTAWNA te pathum po zing ta ka thovin zakhumate in lam chu an pantlang ta RALDOTAWNA po chuan zakhumate unaw chu an kholama roi chu dan chu ro manna alo siam puya thata khan lang nena soin omzia ane arin lo wang chuan hunrem chak ngakin roi chu nge chu an tum dun ta ni an tum dan chuan daivak pa an khoram wal chin chu khir kwal mai chu an du wangin an pathum chuan an chuak ta rodala ta thian panga po chuan RALDOTAWNA taram chuak chalo mu in aruk theyang ber chuan an zui ve ta ngala RALDOTAWNA te po chu lui thika ma chuan thu cholin an chafun te chu thatin an ei mol mola chuti lai chuan RALDOTAWNA rishia ta chak tak mai chuan phun ser ser thom chu a theta tlat mai a han ngai thladeu wangwanga thok le kata a thian te chu autuarin bokro ti pa chuan amma chu alum son ta ngala lum son lo se zong a omna chia chuan thalfang hi aron bur ta chat mai an ni po chu rang taka phen tur zong pa chuan an lum son top top maya thalfang local na lam chu anan thira anan bi deuh dek dek le thalfang chu an bul le chuan aron bur vu zel mai si RALDOTAWNA chuan a thian te chu zaizira loka plate ve turin a shilta chumi hnu chuan nunglama tol liam zuin hladeu hlek atang chuan thal an ron ka na chak lampang chu hel kwalin a panta hriau mai aduang to kan nai a thlen hnu chuan a loka puta chu azuk phun theita a thal chu la chhuakin an sa huat lo lai fu tur chuan thal fang pani chu a chhuwa zui ve ta ngal chu vele RALDOTAWNA te panga tomna lama chuan tre thom an thezui te zat maya rodala te po chuan an thian pani te zinga mi chu an ban poma ve ve thal pani borvu mai an mu chuan nunglama tangin an ron kap ti chu hria in thal lo chhuna ni om chu an kap let ve ta hala ma se RALDOTAWNA chu alo in son le dei to si thal fang ron thlok chuak le chuan rodala dar velam chu aron fule ta chat mai zong rodala ta thian za ho chu an hlau to kher mai an tol kir ta thoi lama a thei ang chuan khua chu an lut le ta zoka RALDOTAWNA po chuan an mel mate an kalkian nu chuan an thian te chu fin phein an mani ron kap tu te chu rodala le a thian te ni thu chu a soi rolin an sahuat lai ni lawa aka thu chu a thil ta hal veka a thian te chuan an sahliam chu umzui mai an du thuan soi chuan RALDOTAWNA ro chuan umzui lo ve a shelo ang min inom yom ri zo kang u alo ti thunga RALDOTAWNA rem ro ta chu an pom ve ta zok nge mai zoi mong chon kholam panin anin sir ve ta zoka
chutia zoi muanga dai vel mi chian pa an kalai chuan lau nei ti hriat taka thil rom ni thlabon bon chu an hriat chuan an ni po chu an ding hal chot maya reilo tia sakhi pachal zet mai chu an mazona aron lang ta hlol mai le RALDOTAWNA chuan rang zet mai hian a pe chu a kho chhuak ngal zok maya chu sakhi pachal zet po chu ama taka aron tlom ta reng mai a ngong tlang zok khopa fei ron tlum lut ngur mai chu sakhi chuan tho zui puile chi zia sang ani talo ma se boina pakhat an nei zui ta tlat mai sakhi in a hlau em mai chu an nung loka chuan aron lang ta zok maya keite dum chuan asa an maloka mihring te ma thlom reng mu chuan ama sa nge ani e tini om tak chuan RALDOTAWNA pathum chu aron ngur ta chhur maya RALDOTAWNA chuan Pasaltha hei chu kan sa ni to e idu chuan ka hle veng che kalkiang phot te khai a han tia ma se chu keite dum lian zet mai chu kalson atum lo mel kher mai le a thian te po chuan an thal chuan an lo tin le reng to maya RALDOTAWNA chuan an not tlan mai don lo ti a hriat chuan zoi te hian sakhi a khona fei chu a han phoi zal sala chu keite dum lian zet mai chuan RALDOTAWNA che zia chu mu mai bi khek lo le a op niam ta roi maya aron zuang ta zok mai chu vele a thian te thal chu aron thlok chuak zoka chu mi rwal che chuan a fei po chu RALDOTAWNA chuan a thlo chuak ve boka RALDOTAWNA chuan a thian te chu zuang son vat ru ti pa chuan ani po chu keite dum lama chuan keite tok zogin alim phei ve tangal pot mai entik lain ge a kol nam alo phorman ti reng a thian te chuan an hrelo khatia a fe a khorwal khan a kol nam a pot dok zoka malama tlan zuin keite hnuaya tleng lut zokin chumi pa chuan a kol nam chuan keite ke hnunglam pani chu a chhok sakta zok maya keite tam le po chuan thalfang pani le fei a oma boru chu dol zo har kherang le ma se ram sadang ang ani tlatlo a hnuki a fei bi khle ani khatia tuma thel khan rang taka ronin le hoin ron be le mai chu a han tuma ma se ading thei tamang tlatlo mai theilo chuan a ke malam chuan in hain a ke hnunglam chu a hnuk ta hroi zoka RALDOTAWNA chuan sapui meu rei takna tortir chu tha a hriat lo wang chuan keite lama chuan zuang zokin lei atlak rual chuan a kol hnam chu a han vai zok maya a kut thlak ana boka a ri na nen a kol hnam han vai zet chong kol hnam satli ani lo bok nen keite dum lu chu atla sang ta nol maya a thian te po chuan an thian pa RALDOTAWNA cherang lu tok le kut thlak na chia chu makti in keite dum lu chu anan toilet fut maya RALDOTAWNA chuan tirule keite hi chu avun lipila alu chia khuwa I thlen mai te umyang sakhi pachal hi aliam riau maya a zon na siamila apum nge hian khuwa I thlen zok mai te u tia soita kha chuan keite vun chu han lipte te in sakhi chu ake an phuar beta pani in sakhi zonin pakhatin keite lu chu a han puthunga mi khwal ani wang chuan hlado po chamlem lo chuan khochung chu an lut zui tangala khuwa mi te la chuan chutia an khual wale zakhu maten sakhi pachal apuma an zon hong le keite dum lian zet mai lu an ron pulut an mu chuan an mudu hlom kher mai a hria piang chuan zakhu mate in lama keite dum lian zet mai lu chu an ron en sup maya sakhi chu an chan zo nu chuan zakhu ma farnu chuan lal sachia chu a han pe a zakhu ma farnu alo let le chuan lalpa in an mi khwalte a mu du thu chu zakhu ma farnu chuan a han soya zanria te nei nu chuan zakhu ma chuan RALDOTAWNA te pani chu lalin lama akal pui tange nge a RALDOTAWNA ten lal in an thlen nu chuan lalpa chuan nizan lama in chanchin te kalo hria rodala thinrim na po a om ka ti pui khop mai ma se ro chunga chunga iche maksak le ni om khan kalo hria khatiang kha khwal khwa che dan moi ani ngai lo
ka khuwa boina a thlenga ni chuan I chau chua ka pu nge yang chu wang chuan dak tuk zinga ka kho hi chua san rang ula a tha jok nge in the thiam sham do ne ti in angen ta zoka RALDOTAWNA po chuan ni e lalpa kan thiam lo ni e poi ka ti khop mai nak tuk zing lama kan chua ka nge ti in thadeu chuan han changa an chuak zui ve ta ngala lal khon bol te panin an fa te chunga thil thlengkha lal ne na hian alet ling zong lirin an zual kova ma se lalpa khian a rodara te khosazia a hria chen em wangin valu pa kha a kautira valu pa la chuan thodik tak thilom zia a hrilta kha chuan boina zol kai zok a chualo nana thata kha chuatir mai kha angen te zok ani RALDOTAWNA te po chu zoil buk kai ngalin midang po anon kai ve trak trak loma rodara te thian za ho mel reng reng alang ve ta hau lo mai ma se enga mo chu rom han an wal chu RALDOTAWNA chuan a ring het bur maya tlangwal te nularun sang an kai khom nu chuan an ni po an suak zui ve ta ngala nularim te lo chuan zakhu matin lama chuan an lu thau ta dial mai zakhu ma farno hian in leng ani ngai lova a chan po an mi chet em wang ani ani na taka chuan zakhu ma farno thuam kong hi duna mel thatak mai nia ama hi ain thlachungin anu le pa thi nuwa phei chuan an unaw hian an tualim lo dun hle maya thian po an kom meu lo anu le pa dam laya an thian te po hian an bengai to lo ti thei hial ani ome a chan chu he khwa hian mi noi nung le fara te endong hi anas em ani in an thlen nu chuan RALDOTAWNA chuan zarin nge hian arokin kan chuakang in bung ro te kha azang khai theyang ber kengula abak chu lungan atura omlo in mamo chu kan khuwa kan thlen huna in mule vekang chuami ama chawa riak tura chuasani a hlom lein ka het omai a chan po rodala ta thian za hoka zolbuk anon kai tlatlova chuwang chuan keini pani zolbuk kan moyanga in unaw hian mutre phelvele lungdolama in bung ruanen min long ngak mai donia keini po an mutre phelvele kan ron zom watang chuti in ruam mana asiam zui tangala leng nar arvoin hi akhwan zo nu chuan RALDOTAWNA le chuan wora chuan zolbuk lam chupanin zolbuk an nu chuan an hongkim thokhat le to a tlangwal ho ti tang chuan rodala te ram chua thu chu an rezui ta boka khatia rodala ten an ron be khan khuale lovin khoilaya emo ram chuak turanga an lo in soito wangin an tombo ni an ring tarangot maya chu wang tak chuan zalama lo letin thuam kungi chunga thil thalo tak a thlen kha a hlau ani reng boka an ni ero chu zolbuk lama an ria vek dona wangin an ron ti boi ngam tura angai lova mutna te anan siam sangsanga RALDOTAWNA le chuan wora po chuan bo bel bul naya chuan ria mun churem ngalin an mut thil hlan chu an chang taran mai an nar kuk thom te an hriat nu chuan an muhil vek to ring chuan RALDOTAWNA chu a hanin beng kanga chuti lai tak chuan phun ser ser le bo bel lam chu ron pan thom chu a hreta mai renga RALDOTAWNA po chu chelo chuan a omzui le tangal mi mai mi pahnih hlim thlap pona chuak chu an muzui ngala chuan wora chu kheu zeu pa in rang takin an zui chuak tangala chu mi te chu zuin zakhu mate in lam an pan ti an hriat chuan an hlau thona nge chu a thleng dik nge don ti hria in ma se zakhu mate unawero lungdola ma chuan an su man chu an ring to a ngoi reng chuan an zui tangala mi pahnih zakhu mate ina thom din takal hu chu an zuk mata RALDOTAWNA po chu man mo tak le chak tak le thom nei lo chuan chu lam chu apan tangal wata in chung lama chuan tong thom an thezui tuma anom hau lo ni o an ni hi an lo tlan bo emoni le tia tong su su chu anan hriat chuan thom dim takin zakhu mate khar tung chu an han nam tola rang takin an lut ve ta hala mi pani khum ai lama ding an mu chuan pan nain voi le khata an nung lama tang chuan an ka hop sakin an ring an throi tlia sak ta mok mai an mi tha te chuata an zal thel nu chuan
thom dim takin lungdo lam chu an pan tang hala lungdo an thlen nu chuan zakhu mate unau po chu an lo om ve taran mai thilom ziate zakhu ma hril nu chuan man mole phim khur taka an chuang hala ngai thu soin phim khur tak chuan an kal zui tang hala raldo to na chuan khua ami panhi ten zakhu mate in an pandana khan thuam kungi ruk chua rodara te omna lama shoi an tumani thu arin thu chu han soya mase rodara ten an be se ro thil an mu huna emo khuami ten an omlo tile an khotlang wal ruang an mu huna an ron nge don ti chu an bank lokin an the chiang hlom hle ani chuwang chuan man mo taka sai chu khoram walchin chu sanero atrul ti sia in rodala ten khoila nge buk an khorang rebok silo chuan malama chuan an lo chang reng thei ti po chu an ring thau boka raldo to na chuan ma chu hruai zelin lung cheng chezet mun an thlen don chuan an malama o hian zasiam nang mani emni thruami chin ron hruaiem aron ti lung maya raldo to na te po chu an phuzok mai arang takin lem chan atul thu chu han soi ngal zung sunga chuan wora le zakhuma chuan thruami chu manang chuan an kalpui zela anin asira takin aron ve ta thungang chuta thruami chu thinrim taka aron ang chuakang hian miten amho min thlar o ti pa chuan tal fat ni om tak hian awam vel thina chuan wora chuan o tidang lam hian kalmai mai te tong lo khana han ti vei thum chaka an mami ta chuan urodal an lo thlenga thruami chu an ron man a han ti lung mai an bu ngaya an ron thlen don chuan thruami chu kong sir lung phena an tom tir ta dai mai chengrang man chi lo ni tiam thret chian tluk teu thoin le lam point an met per man lo tur ni ti chu an ngai dan ani top mai raldo to na pot chuan chiang takin an ni panga chu amu thei to chu thia pakhat ral venga an da pa chuan vora tela mut en lai chuan an nung lama raldo to na loading rek chu mu hek lo le amu mek chuan a ring chu raldo to na chuan alo throi tlia sak der to mai raldo to na chuan thom dim takin le a chuna han nga chuya chumi nu chuan a thian te po chu a hui ta zau mai rodala te omna ram chu an panzui ta hala an thal chu la chuakin tuma chemman lawa siam tur ti chu an thu ani top mai pali an loma raldo to nan panni abitumanga an din pakhat ve an pan nai de nu chuan an ni chu lungpu kangrang dewa hian mei an lo chema an mu chiang thei viau mai ma se raldo to na bitum tur pakhat jok chu a thian pa chuan a hlia deuh tlat maya han nga deuh hlek chu a fu chen an thre si lo an thal chu an thla ta nge a chuan wora le zakoma po chuan an tum chu an fu chiang ti riat tak mai hian an tluk hur tangot ngot mai raldo to na po chuan pakhat chu chiang tak chuan a fuwa ma se pakhat jok ero chu a shrok thoi thuak chuan thal chuan a va hru thunga chu pa hlau mang ang chu pok sir lama chuan a zuang suak ta thut mai ma se a tlele chu thom a rele tamak maya khatia ron zuan suak khan raldo to na khana chemte phoi dok zokin a thlo suak pheng hala atum chu thelo ti chu a hriat khop mai an mel mate an thi felem tian en chian nu chuan an chengrang le fungki lak sakin man mo tak chuan an suak zui le ta hala ole kha zong kha tun tumata na raldo to na bung som le pangana kan ron da thei te chu ani le ta